kumsang ni pakhat niin Canada Ontario a Korean lutuk lo khorele nuam tak ni boxi Saint Catherine sa chuan kumsom sari pani upa Bruce Ferment chu chengin pale puni baka tu chuan thlengin nei to a na changa pension to niin a hunol chu thir sakor khalna na manga a kumphu lovin ala chak chain ala har wang le boka avunte chu zur to ma se awang lain pahmel chelo takle hleitling takani ti po a hriat hle ani vukvulna farm acre za thuma zaw nei chinin a them thiam hle maya anin hwan lama chuan bek te nuam tak sain me chenau pangten in khwalem na ta na anin du thu samang main amo yani vok farm siama chu san nuwa chuan mi in shal tur lo zor chon pui tu real tur na chela he na a tho lai hian ani atar lom nu pui Margaret Banash nena anin ton tak ni camping te nei dun chinin motor in mangin an chenaram ri deblama te chuan an jin chuak china mase kumria tani nei hnuwa chuan anin milau chau ta ke mawangin an chena shangta a Bruce chu anin hnuai bera chengin Margaret ro in chunglama a cheng ve thonga Bruce chuan anin chenna tur chu dan manga ti felwata malam panatum meka mase chat narap thak takin alo muak ti reng shelawani November ni somni pasari kumsang ni pakhat thole ni tlailama chuan Margaret chu afanu Elizabethin British Columbia changalo tluin Niagara Falls moi ta clear turin an chuaka pon lama zanjia an ei ngala Bruce po achena ain hnuai bera zanjia e zo hnuin ati chindanin athir sakornen ain khal chuak leya zandar sari vera chuan aina letin ana tho chinna ber agara cha chuan alutlang ngala zandar riatle mini somli vela chuan an chena kong an le lam che om Mark le Michelle Henderson de chuan an fa de chu an mut fel tir deuh cha TVN tura an cho fel deuh cha chu an doorbell ronriral ralin an wa hun chuan Margaret le afanu Elizabeth de chu lau thon mel takin an loadinga an zanja e chuak an hokha garacha Bruce chu thesen tam tak nena lo letringin an mu wangani Market no pa chuan 911 biak sakngalin police te chuan in level te chu miswal la umtakin tin anen ngal thuaka Bruce boypui tulam point Bruce chu boysom tumin an boypui boka ma se van boy thak takin Bruce chu a chatla fel to ni Bruce a case a hian detective sergeant Kerry Harrison chu lead investigator atana ruatani ya Bruce in pon lama chuan videographer te chuan police te chetan te chu uluk takin alo recorda garage chung lam ve thunga chuan detective Karen Mars chuan crime scene chu alo endika Bruce kha athir sakor chunga abok khup zonga monia akutle lam chu thir sakor von bana alo lo oma alu chu thing sakor bula omin chu thing sakor chunga chuan Bruce atha na miswal man rok man ni ngei tur pipe wrencha thisen kai alo ombuka Bruce chu ahnung lama changa be ani melani miswalin asul nu nu chha chu a phei khok thla chawaniya alan kim lo wangin nu chuina tan atangkai ne bri hle detective Mike chuan garage lu ruk na nu ma chu a en china chu tiang reng reng chu mu tur omlo anin ruk tum tu alo mu manawanga thani don se tar chak waklu tuk to lo Bruce chu nam son dorin miswal chu atlan chehman shim do niin nu chui tu te chuan an ngai ani Bruce anu pui chen tu mek Margaret le afanu te chu an chenom te nan lo omria nu chui tu ten zon an zo chuan Margaret chu thil thleng chuan a chhon ri emawangin nu chui tu te zo chin bak chu soitur wak po shelawa Elizabeth zo kero in nu chui tu te chu felfai takin an zo na chang theya anu le Bruce te inkar chawak laute thakha chuang chu anu tlowa Saint Catherine sa om to thole anu Margaret le Bruce te chu rilru intina sakton to lawa anin chen du chuan rilru dam taka anin chen theinan ati ti pui ve a anin chen na anti fel ma chu chengchang tura thuron pe tu po amani thu soya hetia ti chan po anum dun to chuan anin chen huna an chan pual in chung chena tar moile si de chena anin chu boy chin wangani an kor dei chu zir top ni lawom tura arwa manani nge ya in roknakal swalani lo chuan an nu pa bawrak wanga he tual thana hi thlengani theimaya ngem
kumsumruk pakwa upa Margaret Banashi bu satwal thina hian mo phur tu ni theimai ngem ti chu nu chui tu te zo na ni twal thana thlen lai vel chuan Margaret chuan an nu fa Niagara Falls anin ponlama zanjia anei dai thu soya an thu soi fin fia turin an zanjia ena hmuna chuan police tirania hetila hian Margaret te nu fairo an thom no ha ka thisen perle athemaka yamti enturin police station lama lakania ma se an thom no le an taksa te chuan thisen engma mu ani lawani an police tir te po ron le tin Niagara Falls an en ngei ti le zanja ei turin an chuak ngei ti chun fia an zanja eina hmun an chwa san le Bruce inkar te chu a fianan tlan ve thlapin Bruce chu thana hun an nei don lawa an thomno te po stationa anom laya an hak mek che che chu zanjan eina po an hani Elizabeth chuan nu chui tu te ala shil mi alo soi chuakin Bruce chu alan angot ani lo thole mi pam hamle duam tak niin Margaret nen anin chen hnuwa po ain le lo asum zong zong chu danang taka Margaret chantir ve phalawa anin chen fel main me chedang alo kople man to ti te Margaret nen anin ton ma poin me chepariat vel nu puya nei toin ahnuwa anni chuan mi chhataka ni lo ti shain annu na changa Bruce no kyan nan aduang piang an peya an beng ka kauna sum zong zong a khora saknuwa a chen chau chin niin a soi bokani nu chui tu ten he thun she zet chu me chepariat ngot Bruce tha du tu anom theidon ti shain Bruce chanchin shebel turin a fa te chu kum zayan relta a Bruce fanu Diane Carroll chuan apain me che engmuzat nu puya anei to ti chu a shiat pui veka chen kha chu nu puya nein a chen le mai china ma se until nei e sakang zonga chetna anaya shiat lau thu soya Margaret nen aninkara chatlo nuwa angai zong thar John chu lo shevein tunchuma chuan atluang ve to emang chu tin apa chu du thulo sampuya apa thadu tu anu pui hlui paria ta zenga chuan anom rin na anei le nei lawan zo chuan dain chuan anom rin lo thu soya ma se Bruce fa de chuan anu pui la chen fel che alo Margaret chuan chum kha chu Bruce chu chemte atinin tha avawni nan soya an pa Bruce po in chenna ati fel ma chu in chwa san turin anlo shil to nge nge a ma se Bruce chuan ka chuak thailo alom ani lo chuan engkim ka chan vek mai dona sin tin alo soi to ni ome thinrim wanga chetlak na po ni theya in vawlok na tak tak po ane thei bok lu chui tu te chuan poi khoina thlen la ya Margaret omna an fin fia to wangin kong dangin a pasal thina chuan in hnam hnoina anei thei dan an ngai to chatle angai mel ta hle ya Bruce chuan alo yar hna chuan Margaret vawna chu angai thu tak hle thu soin a straight te poin alo vom to boka aboral chuan aro zong zong Margaretin a khom dona wangin aboral main a thuro chha te chu a siam cha a thina in a chunga thazar huna po a fa te mingin a thuro chha te chu a jak chani in a fa pa don chuan a soyani Bruce chuan a thuro chha chu Margaretin lak zaka tum ti te po don chu shil to a chum khat ina ho chu Margaret le a chenom cheng mi pani tenen an ceiling an lo en fia hemi nu hian thurau chhia a ziana le kha baka a le kha poimo chen khat chu anom lo wangin a lawyer bula chuan complain alo thelu to nge nge bokani Margaret chuan Bruce chu tha chan tur thatak nei ma se a pasal boral na chuan ain hnam hnoi ngei ti fiana engma theilawa Sergeant Harrison chuan Margaret chuan a kut tho velo ma se abwana chin fel sak tu hi an omani mai lo motiin ngai dana neya an khwami ni lo khwalzin angaron kalte po an ni thei tin hotel le motel zong zong chu uluk ta ka chui chiang turin atia detective Kenny chuan Lake Street a QA motel chu enfiain room lo ho zong zong tu ming a en cha mai chu amit la tu a mu fu ta hlau mai Elizabeth Gatanby ni in Margaret Banashi fanu khania anuina acheng veri khani sia engatan nge motel room pakhat chu a book ta kangle tu chui tu te chuan he room hi tu chen nge lo en thak na an chan ngala ma se chu mi te chu an lo chuak man towa receptionist le an manager hne na changin chu room lo tu chu
mi pa pani la chalai takan ni thu an shi thei ta ni Elizabeth chuan zona chan har satak anei ngei do ni na langa seng ka thwin sa hian ama chawin ba sakalangin ain soi khani sia engamu thup chu anei ni na langa ni a chuan bus nia soi station lama chuan nu chui du de chuliam ngalin Elizabeth chuan tungeron kalpui te rengen tumin station of video han en chuan mi pa pakhat puansin hlun hi kalpui ngei ti an chiang theita a Sergeant Harrison chuan mi swaran do panga dop du veu ma se poi khoi tu an lo nia ain puan le du se lo chuan a hnut chi mai do nia an sha da wangin an hnut chuina ani anga zona inzo satlia turangin Elizabeth komna chun nei ta a detective dang kum tirin amale detective dang pakhat chuan acha zia le athu soite chu pindan le lama changin an lo ngai thladon ani Elizabeth chuan fa pathum nein kumsom hi panga sompariat le kumsom pakhada upa an ni ve towa anunau chuan British Columbia anum ni na soya sengke thwin sapan na a basa chuan pui tlangwal pakhat chanchin soin a chiampa nen chuan damdoi ngol ve an nia atira chuan a hlimlo hmel hle nain kabiak tlang nel nuwa chuan kanin kom ngei ta phian maya thlenna tur le poisa an nei mai lo wangin ka credit card mangin room ka book saka ngol ve ve to kani na chena tur nei lo ka faterwa hian karil run loin lo tom hlom hi ka ti tura ka da ve ni tina soya athu soidan manga chuan nu chui du te tampu hanjin thla zui vak na tur a lo ni na langa chuti rwale ro chuan tlangwal pahnih te hming to pasilawa hotela an lom nge lo po asia zui lem lo thu soi boka anjin thelna chu an la pai bo tak tak theilo athu soite chu a chip chair ma ma in zin konga ami to te chena a soite nu chui tu te ta na sha tur poimo athur chhuak thiam lutuk te chu anjin thelna siam tu vekani to chen khatin minute reilo te chung bak an chanchin soi tur an nei lo lain Elizabeth roin a chanchin junga soinam po minute somri panga hun a mangani hemi nu hian ano Margaret chanchin an han zot velea Elizabeth chuan Margaret chuan busa boral ma kar khat maram khan inti hlum atum thu soya hei wang hian thi du na nei hial khopa te siom tu Bruce chu khovela changa bo mak tura du chin hle thu soin ma se Bruce an boral cha mai chu angai dan chalo ta ka wang khan ain thiam theilo nin asoya athu soidan jang hian Margaret mai ne lovin Elizabeth po hian Bruce tha du chan tur chetak anei ti chu an shiat beleta a athu soi haute po ren hlel tur zong reng renga hunan manangai tlatani Sergeant Harrison chuan detective Mars chu Elizabeth kar ho chwa enfia turin atira fingerprint powder le khol chatak tak manga a enfia hnuwa chuan kar hnung lampang dar thalanga chuan kuzung te u chia kuzetha munia Elizabeth le Margaret te kuzung te unen chuan a in mil lovani forensic detective Terry Smith chuan automated computer system mangin kuzetha chu a endika Canadian database a dan pa zu to te kuzetha ne na ain mil takin ti thuania ma se an be se na ero anti sangam che alo a chan po kar chu manchoya ho chwa ani wangin kuzetha chu Elizabeth ho ma a lo ho tuemo rental car nei tu te kuzetha po ani thei tlatani mishing pakhat ku chungchang po hi aziarang ashan veka wangin na chu a hau tak don hlea ma se chumlo chatlawa ngor taka be na chuan ra tha chwa ta hlau mai kuzetha chuan British Columbia mi le sa jail tang chuak le to kuzia mila maktak main hepa hi Elizabeth chena veng chwela changa hlalote Kimberly cheng alani che azuya RCMP te chuan chul manga Ontario changa aletle lamchu airport an lo changa hepa hi kumtling lo a hming po thup ngai chulo niin kumsom pasari mi chau alania marijuana a achil leya angola veitila kan soi swalawang British Columbia aletle hnu hian RCMP te chuan manin Bruce Bowra la changa ni thum hnuwa St. Catharines na chui du de chu British Columbia lama chuan thok ngalin rol thar chu an han dop ta a dobrei po ngai lovin Bruce Ferment chu that tura roi ani thu ain puanga St. Catharines achangin kola dunga rongkol tu chu Elizabeth Fapa Byron ani thu soi tamaya Whistler British Columbian hathok mek niin
nu chui tu da chuan Elizabeth fapa upa ber khan mo an ti chuan rol thar chuan nilo a fapa upa ber du tu kumsom paria tu upa Byron khana ti tamaya Byron chu reilo te hnuwa man ve ngal ni in detective Adam Chikpo British Columbia lama chuan ve ngalin Byron chu thu zot fia dona ma se thu zo fia main Byron a background chu shat masak china sha a ama she tu te chuan twal tha khe sawanga manani chu oi harsan ti hlom khop mai minun nem le chung tam lo zaidam tak mai ni nan soya ama kai hnoya police te nena inhnim hnaina a nei le nei lo detective ina chui chan hnuwa chuan Byron chuan atet lain an chung ko in rel boldan diklo wangin har satna na men lo atok towa soituangin Elizabeth chu Byron atet la hian damdoi ngol ve ania anu ngai sakna adong ngai lawa chung ko hlim takle endon tlak tak chu an ni hau lo mai puitlin lam apan don chawa Byron po hi damdoi ngol ve le zungol ve ani ngal der maya police station a chuan rei tok tak darkar rukvel zat zot chu zonan zota atira chuan engma soi chadu lawa ma se December ni kwa kumsang ni pakhata chuan Byron chu ain puang ta a roman na nei lok sa diamin St. Catherine's lampan tur ba sa chuan a chuanga zandar sari vela chuan Bruce chu athir sakor nen ain khal hoa a ina thlen hnuwa chuan a garage a thir sakor da lutin anrin lo lai takin rol thar chuan pipe wrench mangin a chutluwa Byron chuan putar lainat Bruce puma chuan pet ve bokin re hlumatuma ma se athisenin angam lo wangin atlan chuaka rol thar chuan pipe wrench chuan a chuhlum ta ni nu chui tu da chuan Byron a ruah man na ringot chu anin jing theilawa anu Elizabeth mo api Margaret mo ani lo poin an pani chuan anin nam hnoi ngei rin nan neya detective Adam chuan inu hian man ruwa a mang mai chenia nang po in shereng nang chu jela idam chung huni manga ani chu zalen takin I chen thei me lo khovel a chen dona senati poin Byron chuan a soidu mai lawa ma se hnuwa chuan hnuailam biin anu nena an ruang manna ani thu soita a Bruce Khan api kha asum zong khora sakin tharum thote po achinga api chuan dam thlahel lovin voihni lai inti hlumatum tho soin api chu angai tu mel tak zet ma se api turna asoite hi anu Elizabeth soidan nen ainan deu che wangin Elizabeth hian afa bathluak asuk sakna chahle ti chu nu chui tu ten an she theya tunge he twal tha na hi ro chuak tian zo chuan Byron chuan anu Elizabeth ruang manna ani thu soya api Margaret a hmangai na chuan khwa mu tir lovin twal hiala tha pha chu ani sia Elizabeth hi soituangin Byron nau sen buchiplai zong khan damdoi ngola ve wangin afapa a in kol manlawa Byron hian anu le pi hmangai na adon theinan le antan in ngana tlakani zialan tirnan twal hi a that tamaya ni theimaya ngem le Byron kher twal thana teltura Elizabethin adi chanpo hi afate zinga athla thlam berani wangani arinum ta hleni Elizabeth chuan fapa chu mi pa pakhat dang roya Bruce da chatori na tia an ba chuan tur ticket po boipui sakin chelret korle kutkor zong po alo boipui saka basa chuan pui thlena tur nei lo damdoi ngol veini ya soipo kha afapa nge ya ni ya atuka rol thar zok chuan St. Catherine's athleng ve ta chau zo kani ama mingin afapa le rol thar te chu thlena tur mutela buk saka poi khoina thlenni November ni somni pasari khan Niagara Falls omnalama chuan anin sona helai hmuna chang hian Bruce chen na hi hlalo te ani Margaret le Elizabeth Niagara Falls enturan kalkhan Byron ate insonna hotel parking lota chuan a car ho chu parking car hnung honna von chana chuan car cha bi chu hnu che a Byron le rol thar te chu car mang chuan Bruce chena in lampanin an kala a hun man dan te chu Elizabeth chuan a shil sha to wangin garage ta bi te po omna shil thlap boka pakha jok chu lutin Byron jok chu garage pona oma ti chuan Bruce kha an beita ni an ti turten ti zoa Margaret le Elizabeth te zanja ena restaurant pona chuan car chun wada a zanjia an lo Eiffel ve che boka
Elizabeth chuan an ti tur an zo fel to ti shain pona chuan lam siamin Margaret chu a chhuah san loka Byron le Rolter chu poisa pein intihlim tura tiin an nu fa po anin lampana hoin Bruce rawng lo le teng chu an va mutani Elizabeth hian anu mangai tak tak wange anu ro chun tur Bruce ro sum te chu ro chun vele be sein rap thak takin a cheta ti hi ama chau lo chuan an she om lo ve manani hian a chiai ei lova Bruce thattua manani thu an shil puin a mela danglam na omlova an rin tok mel hle ni Byron chuan api Margaret chuan engma inhnam hnoina anei velo thu soya mase detective Adam chuan api chu lowin rol ve ta te reng poni se Byron chuan api ming chu a soitel ve du don lo ti a she chiang hleya nu chui tu ten Margaret chu ain rol ve ni an rin chan po tual thattu rol thar an roi man kha Elizabeth chuan pek tura nei don lova a bank balance chang poin an she chiang hle bokani an bank account history changin Margaret in Elizabeth poisa thon nei mo medang hne na poisa thon chhuana po omlova Margaret chu ain hnam hnoi ve ni ti fin fiana engma omlovani nu chui tu de chuan Margaret chuan in hnam hnoina a nei ve chu ring viau ma se man tur khop fin fiana engman nei tlat lova aloyar chuan Elizabeth chu afa pare rol thar de chuan Bruce chu vaudeu lak se ati wang chawaniya tual that turin thu pelo shim shim tin chantum viau ma se thiam lo chantir niin dam chung lungin tang tura achung thu relania Byron chu mishing thina tura ta na ruwa mana siam tuwa thiam lo chantir niin kumruk lungin tang tura tini boka rol thar kumsom pasari upa chu kumalatlin miao lo wangin Canada dana kumtling lo te shemnan pek theina ber kumruk chung chau lungin tang tura achung thu rel ani ve bok tunchum kan crime story chu kha zong kha niya video te ingai na song ani chuan min lo like in min lo share sak vela channel te idu zong ani chuan min lo subscribe ve turin karon ngen cheni